Kha mute vek ru le. This call is now being recorded. Chhiar tur ka tih te emaw a spelling ka rawn zawh che u a awm loh chuanin tumah khanin a hranpah khan bengchheng kha rawn siam miah loh tur a ni. Le kan ṭan dawn tawh ang aw. Tunlai kan tumna fanghmir leh thu ro tih kan zir dawn a, fanghmir kan hre vek ang tiraw? Fanghmir hria zawng ban phar ang lek fanghmir eng nge a nih hria zawng? Aw, kan ei tur te chini thil thlum lampang te kha bawm thin a tiraw? Chuanin an vak thin a, pakhat leh hi thu ro, thu ro chu sava hming a ni a, sava ah pawh nunnem mi khawngaihna ngah sava nunnem khatiang a sawi thin kha a ni. Vawiin ah hianin fanghmir leh thu ro chanchin kan zir dawn a ni. Le, keimah min en lovin in lehkhabu kha en thap ru le, page number 9. Fanghmir leh thu ro tih kha in lehkhabu kha en thap ula, in phone lampang kha ngaihtuah tawh lo ula, ka tawng in ngaithla anga in lehkhabu chauh kha en tur aw. Le, keimah min en tawh suh. In lehkhabu in en anga first paragraph paragraph khatna ka chhiar dawn a ngun deuh a lo en lo en tur engtin nge hei hi lam tur a ni a tih vel te kha ngun tak khan lo ngaithla ula chuanin pencil leh scale kha in ready thlap bawk tur a ni ka chhiar tan ang aw. Hmanlai hian fanghmir pakhat hi a awm a fanghmir kan hre tawh a hmanlai hmanah tawh khanin Chuan pakhat hi awm a ni fang hmel kha underline ang che. F A N fang H M E R hmel fang hmel kha kha underline rawh u le. A spelling te kha nakinah in thiam la ngai dawn nia fang hmel underline theuh ang le. Hmanlai hian fang hmel pakhat hi a awm a, fang hmel kan underline ang. Kan underline theuh em? Fang hmel underline tur ka tih kha aw. Hmanlai hian fanghmir pakhat hi a awm a, fanghmir a spelling ka sawi nawn leh ang, F A N fang H M E R hmir fanghmir hmanah ka sawi tawh kha fanghmir vawi hnih kan lam tiraw fang khata vawi khata kan lam zawh nghal a kha F A N fang kan ti ang. A then chuanin F A N H M E R hmir fang hmir aw hetiang khan an lam thin ni. Mahse fang hmir vawi hnih kan lam chuanin vawi khata kan lam a kha a spelling kan sawi pawh khan a sawi tur a ni. Dil ah tui tum turin a kal a, tunge dil hria in awm em? Dil hria, dil hming pakhat tal hria in awm em? Bar phar teuh le, dil hming hria. Aw, Mizo dil hming thang deuh mai pawh awm a tiraw rih dil a nia. Mizoram dil hming thang tak chu rih dil nia Burma ramah a awm te kan tih thin kha. Khami ah kha khatiang ang kha dil a ni hle rilru pe ang aw. Dil ah tui turin a kal a, dil chu tuifinriat ang a tui awm khawm ni ve tho si mahse tui tam vak lo. Khatianga tui awm khawm kha keini Mizoram ang Mizoram tlangram angah te pawh khanin tui te kha chu awm ve a ni. Tlangram a nih avangin tuifinriat ang tham turin tui awm khawm tam na ang pui pui kan nei ve lo a, lui te kan nei a, dil te kan nei bawk a, khatiang ah khanin dil ah khanin family pakhat kha tui in turin a kal a nih chu. Tuiah chuan a tla palh a, a thi dawn ta mai a. Tuiah chuan a tla palh a, a thi dawn ta mai a, a rawn ti a ni. Tin, Esasraia kha ah hre thei em aw? Esasraia khanin fanghmir hi vawikhat ka ah spelling ka sawi anga lo ti ve chhin rawh aw. Fanghmir, F A N fang H M E R hmir fanghmir han sawi ve chhin teh le. F A N fang H M E R mir. Aw fanghmir. Aw a dawt leh ah chuanin ahh aw in zavai khanin awm vek deuh lek an chhiar rual thin ang aw. Mizo hi class one atang chauhin in zir a tlemin in la bel dawn lo a chuvangin kan chhiar rual thin ang. Ka chhiar zawh ah in rawn chhiar ve ang aw. Hmanlai hian fanghmir pakhat hi a awm a. Dil ah tui in turin a kal a. Tuiah chuan a tla palh a. A thi dawn mai a. Second paragraph ah kan lut anga nimahsela thu lo hi inah chuan a lo hlauh a nimahsela thu ro hi dil kianga thingah chuan a lo hlauh a keimah leh en lovin lehkhabu en tawh lo le. Nimahsela a kan sawi zet anga thu ro hi thianga thingah chuan a lo chhuk hlauh va. Fanghmir thi tur chu a hmu a, a khawngaih ta em em a. Mute lo kan la awm a, ka kan mute vek ang le. Kan zavai mute thei ang. Mute vek ang le. Aw. Thu ro hi Lydia hnenah chuan a lo fuh chuan ka hmu chu. Fanghmir kha dil ah khan a hun tur khan a kal a thaw. Lydia ah khan a bulah khan thingkung kha a lo awm a ni. Hetah khanin Lydia kan kha van mawi ber mai kan ti a, Lydia kha a lo fuh khawp mai a. Khami khanin fanghmir a hmuh a hmuh takah khan a khawngaih em em mai a ni. Bible thu ah pawh kan hmu a thaw. Mi khawngaih chuan en a thawl e, khawngaih an lo tawh dawn si a a ti a. Mi kan khawngaih a kan chuanin keimahni ah hian a let a lam hi a rawn thawm a. Mi kan khawngaih chuan en a thawl e, khawngaih in lo tawh dawn si a, an lo tawh dawn si a a ti a ni. Changchhiat chuanin Sanghmel ho kha thu ro khain a khawngaih em em a ni aw. Thing hna pakhat chu a han chilh chhum a. Thing hna pakhat kha hmui khan a zuk chilh chhum a, Fanghmir hmaah tak chuanin a zuk thlak a. Fanghmir chu hnaah chuan a lawm thuai a, a lawm hle a, thil chungah chuan a vak kai ta a. Tunah chuan in underline leh tur chu nimahsela tih a underline leh nimahsela tih a underline ang. Nimahsela kan underline a. Nimahsela tih kan underline zawh chuanin thu ro kan underline leh G H U thu R O ro thu ro. Nimahsela L U N M A N Ma S A S A L A Nimahsela Nimahsela tih thu ro kan underline a, a dawt leh chuanin thar thumna ah khan second paragraph thar thumna ah khanin khawngaih tih underline leh K H O khaw N A I H ngaih khawngaih khawngaih a underline leh. Second paragraph thar khatah khawngaih K H O khaw N A E H ngaih khawngaih tih kha kan underline a. Aw kan tih zuah chuanin next line ah khan fourth line ah khanin chilh chhum tih kha underline leh chilh chhum chaw U L H chilh Aw H U M chilh chhum kan underline Fanghmir thi mai tur hi mai atan mai thu lo khanin thing hna pakhat kha hmui khanin a zuk chilh chhum a, fanghmir hma takah chuan a dah thlak a ni aw. Le khatah pawh khan underline tur dang a la awm. Ahh. Fifth line ah ha T H L A K underline leh T H L A K underline T H second paragraph fifth line tar ngana. Paragraph pahnihna tlar ngahna ah khanin thlak THL a ke thlak aw a la hmu lo tan. A zuk thlak a, fanghmir chu hnah ah khan a lawm thuai a, khatia thu ro ina champui tuma thing hnah hma taka a rawn thlak ve leh ah khanin fanghmir khanin lawm lutuk khanin hnah khan a lawm kai ta a ni. A lawn thuai a, a lawm hle a, dil kamah chuan a vak kai ta a, a rawn ti a ni. Marcus-a Marcus-a kha microphone on la, Marcus-a i microphone on la, second paragraph hi ka chhiar tir ang che aw. Marcus-a i ready em? Marcus-a kha i ready chuan i rawn har teh le. Marcus-a ready em? Hello. Aw, Marcus-a i hre thei em? I microphone on la. Hre thei chu maw? Le, ka chhiar zuah i chhiar ve dawn nia aw. Nimahsela, ka chhiar zuah chhiar rawh le Marcus-a. Nimahsela, M E N M A Ai, lo in a chhiar a chhiar pangai in kan ti N riau. E N M A L lovin a chhiar a chhiar pangai in A Marcus-a L chu A em nimahsela ti phawt rawh le. M E M A X H S A L A Aw, chhiar zuah a spelling chhiar sawi tawh lovin a chhiar pangai tawhin aw. Thu ro hi dil kianga thingah chuan a lo fu hlauh va, chhiar rawh le. Thu ro Aw, line hi clear em aw. Thu ro hi Thu ro hi dil kianga thingah chuan a lo fu hlauh va. A dil kiangah chuan a lo fu hlauh a ti. Aw, le Marcus a kha mute mai teh le, mute mai ang le. Mute, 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 mute. Le, mute tawh rawh le. Ka chhiar anga keimah ngun deuhin lo ngaithla mai rawh u aw. Nakinah class anga lak hun pangngai te awm chuanin theihpa tawpa chhiar ho kha kan tum zawk mai dawn nia. Nimahsela, in lehkhabu en ro le, in lehkhabu en ro. Thu ro hi dil kianga thingah chuan a lo fu hlauh va, kan underline bik a kha ka rawn chhiar nawn zel ang. THU thu, RO ro, thu ro. Fanghmir thi tur chu a hmu a, a khawngaih ta em em a, khawngaih, KHO khaw, NGAIH ngaih, khawngaih. Thing hnah pakhat a han chilh chhum a, chilh chhum. Chaw, ELH chilh, Chaw HUM chhum chilh chhum a, fanghmir hma takah chuan a zuk thlak a, THLA ke thlak a zuk thlak a, fanghmir chu hnah chuan a lawn thuai a, a lawm hle a, dil kamah chuan a vak kai ta a. Tawh fanghmir tui halin dil lam a pan a, a tawi zawngin kan sawi ang tih a lehkhabu pawh en tur ngai chuang chuang lo a. Fanghmir tui halin dil lampang a pan a, a tui hal dil a intui intuma zuk hmun kha niang chu tui dilah khan a tla palh ta hlauh mai a, a amahin a invak kai thei si lo va, a vak kai thei si lo va, a thi dawn ta mai a, a rawn ti a tawh. Nimahsela, a bul lawkah khan dil kiangah khan thingkungah khan thu ro sava kha a lo fu a ni. Kha thu ro sava khanin khatia fanghmir che buai kual vel kha a lo hmu a, a thi tep a ni tih hriat khan a khawngaih ta em em a. Tawh, nichina ka sawi tawh ang khanin mi khawngaih thei tak te chuan eng a thawl e, khawngaih an hlawh dawn si a Pathianin a ti a, mi kan khawngaih chuanin khatianga an chunga kan tih ang bawk khan kan chungah khan a let ve dawn a ni. Miin kan tharsak hmang ang hunah khan an khawngaihna kha kan chungah an la rawn la tir ve dawn tihna a nih chu. Chutah chuanin thu ro khanin thing hnah pakhat kha a hmui zum tawk mai khan an chilh chhum a ni. Khutah dila fanghmir che buai hmaah tak mai khanin a zuk thlak thla a. Chutih vel leh khan fanghmir khanin a bulah hnah rawn theh thlan awm tih hriat ve leh khan man ama sahimna tur khan ama nunna chhan tum khanin hnahah khanin a vak kai ta a. Tichuanin hlim tak khanin dil kamah khanin a pakai a, a vak a vak a vak kai leh thei ta a ni. Tiraw? Le page number 10, page number sawmna keu ang le. Next page. Turn page number 10. Phek number sawmna keu ang le. Phek number sawmna a next page ah khan a thawn tur hi a harsa miah a a thui miah lo ania aw ngun deuh khanin rilru pe deuh khan lo ti ula. Mizo chu kan la bel chiang lo ka tih kha theih pa tawpin a spelling nen tih kan tum ang. Le page number 10 kan chhiar leh tan ang. In lehkhabu en leh thap rawh ule. Tunah chuanin mahni lehkhabu en hun a thleng leh tawh. Lehkhabu kan en anga ah underline tur a awm chuanin ka rawn sawi leh dawn a, in lo in ready dawn nia aw. Chutih lai tak chuan mi pakhat hian thu ro chu awh tumin len a lo zar mial mial a. Kan sawifiah hmain len, L-A-N, len kha underline phawt ang le, len kha underline ang le, L-A-N, len, len, len a lo zar mial mial a. In underline leh tur chu len bakah khan zar mial mial. Z-A-R, zar, M-E-A-L, mial, M-E-A-L, mial, zar mial mial. A lo zar mial mial a. Aw, sava te hi a then te chu len hmang ten an awk a tiraw? A then te chu sairawkher te khan an perh thla a. Tunlaiah phei chuan hmanrua an nei changkang tawh a. Enge air gun te kan tia tiraw? A thenin ah tul hlei lova an han kap fo mai a, an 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 thil neih thar an air gun neih thar test nan te pawh aniang sava kha tul lovah khanin an perh a tikhanin an aw tikhan tul lovah khanin an ti thi fo mai a ni. Khami avang khanin hei enkual ula kan veng angah te pawh kan mahni veng theuhah te khan en ula Chuan lo sava pangai enge thu ro tih te chi hrang hrang sava kha hmuh tur awm tawh lo a ni. Chawng zawng bak hmuh tur awm tawh lo a tawrh. A then te phei chuanin an air gun nei thar test nan khanin ah chawng zawng te hial pawh kha an per an perh fo a ni. Mahni chuanin tih ve miah loh tur nungcha te nungcha sava aw ramsa te khanin an sava khan humhalh tawh tur a ni. Kan ang keimahni ram leilungah pawh E, mahni kha in present loh tur aw. Tumah in mute tur kan tih chuan kan mute anga, mute loh tur kan tih chuan in mute lo ang kha mi chauh kha khawi tur tumah thil dang kha khawi loh tur a ni. Khatiang khanin ah thu ro kha awh tum kha mi pakhat khan len a lo zar mial mial a ni. Kan underline kha ka sawi nawn leh anga L A N len, len leh Z A R zar, M E A L mial, M E A L mial. Len leh zar mial mial kan underline a ni. Fanghmir khan a lo hmu a, aw, thu ro khanin ama awhna atan khan mipa pakhat khanin len kha a zar mial mial tih khan a hre miah lo a ni. Fanghmir khan a lo hmuh sak a, a ke artuiah chuan a seh ta vawt a. Ngatinge seh ve ringawt kan tih chuanin fanghmir kha thi tep a awm lai khanin Thu ro khanin a rawn chhan chhuak a ni tiraw? Thu ro khanin hnah rawn ti tla khanin fanghmir nunna kha a chhan chhuak a, fanghmir khanin thu ro nunna derthawnga awm khanin a rawn tanpui let ve leh a nih chu. Ke artui kan hria tiraw? Kan ke artui chu kan hre vek a, a ke artuiah khan a rawn seh ta vawt a, a phui a, aw nangni pawh eng nge Istiri te emaw in in deh pal te emaw ih in kut te emaw a hit chhawk kha chuan in phu uih ve thin ni tiraw thosi nge eng nge siam cheu in phu uih ve thin ang khatiang chiah khanin thu ro awh tum tu pa len zar mial mial kha fanghmir khan a ke artuiah khan a seh a tiraw khatah khanin a phu uih a a phut uih na lamah khanin a len kha a chhoh ta a ni. Kan underline leh tur chu ke artuiah tih kha underline ru le, ke artuiah. K A K A R R T U E tui A H a ke artuiah a ke artuiah khan fanghmel khan a rawn seh vawt a, a phui a, a len chu a thlauh ta a, a phut uih na lamah khan a thlauh a nih chu aw. A len chu a thlauh ta a. Kan underline leh tur chu ke artuiah tih bakah phu uih, P-H-U phu, U-E-H uih, phu uih, P-H-U phu, U-E-H uih, phu uih kha underline leh rul e. Third line ah a awm kha aw. A ke artuiah chuan a seh ta vawt a, a phu uih a, a len chu a thlauh ta a. Thlauh kha underline leh rul e. T H L A U H thlauh thlauh kha underline leh rul e. T H L A U H thlauh thlauh kha underline rul e. Kan underline em? Thlauh kan underline leh a, a pumpuiin kan sawi leh lawk ang. Khati khanin Kilkamah khan a vak kai ta tawh fang hmel kha. Khata a vak kai hnu khanin ni hnih ni thum te pawh nge nge chuti khati hun lai khanin ti zawk tih ang. Khati hun lai khanin lo thu ro sava nun nem leh khawngaihna nghah fang hmel pawh tanpuitu kha mi pakhat khanin awh tum khanin a lo ve a ni. Enge a sa te pawh ei a chak te pawh a ni maithei nge a kut hlei thil tih te pawh a ni maithei a, amah kha aw tum khan a len kha a lo zar mial mial a tiraw? Khatih lai tak khan thu ro khanin a dinhmun der thawn zia kha hre miah lo a ni. A fanghmir khanin a lo hmu kiau mai a, thu ro em min champuitu kha sawpa sawnin len sawnin aw a tum a ni hrim hrim kha tia enge a ke artuiah khanin a va seh sak ta vawt a ni. Engah nge min champuitu aw min champuitu kha ka tia tih lo tum te te pawh a ti ni maithei a ni. A ke artuiah khan a seh ta vawt a, a sehna viau te pawh a ni maithei a tawrh a phu awih a, a phut uina lamah khanin a len kha a thlauh ta a ni. Le last para ah kan kal anga chu vel leh thu ro chuan A dinhmun hlauhawmzia chu a hmu ve ta a. Khatia len mi pakhatin a a thlauh ve leh khan thu ro khanin a rawn hmu ve chiah ni chu thu ro khanin a dinhmun hlauhawmzia kha a rawn hmu ve ta a. Lawm takin a thlawk bo ta daih a. Aw, lawm takin a thlawk bo ta daih a. In underline tur chu dinhmun hlauhawmzia kha le. Dinhmun hlauhawm zia kha kan underline leh ang dinhmun D E N din H M U N hmun dinhmun khami kha kan underline anga hlauhawm zia H L A U H hlauh O M awm Z E R zia hlauhawm zia aw dinhmun hlauhawm zia kan kan underline anga chumi zuah last aw last para ah khanin lawm takin second line ah lawm takin a thlawk bo ta daih a T H L O K thlawk kha underline reng le khami kha kan underline tawpna ber tur T H L O K thlawk thlawk kha kan underline ni hmun leh ber tur a ni aw. Lawm takin a thlawk bo ta daih a. Aw. Aw faith hi underline ve em? Aw underline ve em? Ani chuanin Yes, miss. Ahh he thawnthu ina enge min zirtir a tum kan tih chuanin aw thawnthu pumpuii hi khaikhawm ta ila thawnthu pumpuii kan khaikhawm chuanin enge he thawnthu hian min zirtir a tum kan tih chuanin ah nichina ka sawi tawh ang khanin Bible a chuang ngei mai mi khawngaih thei tak hi chuan eng a thawl e khawngaih an la hlawh dawn si a a ti a ni. Mi kan khawngaih a, kan va tanpui khanin kan dinhmun a chhiat hun, tanpui kan ngaih hunah khanin min rawn khawngaih let ve dawn a ni. Thu an lo tuna kan thawnthu chhiarah pawh chiang em em a tawh. A tirah khan fanghmir khan buaina kha a tawk a, dilah khan thi mai thei dinhmunah khan a ding a. Ka tih lai tak khanin thu ro khanin hnah a hmui zum tawk a chilh tliak khanin fanghmir kha a pak dil atanga a pakai thei tur tang khanin a zuk theh thlak sak a, a nunna a chhanhim phawt a ni tawh. A thu roin fanghmir nunna a chhanhim phawt a, a hnuah thu roin harsatna a tawh vel leh khanin fanghmir khanin a tanpui let ve leh ta a ni. A tirah fanghmir tanpui hmasakin a awm a, a hnuah thu ro kha tanpuiin a awm ve leh a, mi khawngaih thei tak mai thu roa kha khawngaih letin a awm ve a, a chutah chuan a tanpuitu chu a tanpui ngei mai fanghmir khanin a rawn khawngaih let ve a, a tanpui let ve leh thin a ni. Aw, thlalaka kan zirlaiin a zir min zirtir a tum ber mai chu a ni a, kan underline ho zawng zawnga kha hun in neih zan hunah aw zan Homework te pawh ni thei ang chu khang ho ang kha a spelling in rawn zir vek ang aw. Ten ah class lai ila chu tiang hian kan tiang a kan in mai mi chhin tir anga roll number chu mi kha mi chu ding rawh fanghmir spelling sawi rawh le kan tiang a khatah khanin thiante hmaah khanin F A N fang H M E R mir khatiang khan sawi theih zat zat tum tur a ni a kan underline ho kha a tam miah lo. Khang ho a kha in lampangah a spelling kha in rawn zir vek ang aw. Kha kha homework tur kan sawi bawk a nih chu aw. Le. Page number 10 ah khan question number 2 en ru le question number 2 question number 2 en ang le ti dawn pencil kha in ready ula page number 10 ah khanin question number 2 en ru le uh, Question number 2 ah chuan a question chu a thu in leh thlang chhuak rawh a rawn ti a. Uh, a dikna ka sawi hma chuan tuma in zia awi lo aw. A dikna ka sawi hma chuanin tuma in zia loh tur a ni. Uh, a nih leh leh microphone kha on teh u le mahse tuma beng thlen loh tur aw. Microphone kha on teh u le. Microphone kan on a. Question number 2. A ah khanin Uchok a tih ang. Uchok a Chungah khan a um. S O O Uchawk a sut a, a dawt leh kha en ang le. Aw a a next leh ah chuanin sakawr a eng nge niang le sakawr a sakawr a eng nge sakawr a sakawr a tlem kual thin aw sakawr a thin a A chungah khan thawkna dah theuh tur aw thawkna L A chungah chuan P L A N aw Tikhanin a chhanna vawikhat ka sawi chhuak leh anga in chhanna nen khan a inmilem a spelling kha inziak dikem lo check ru aw. A thu inhmeh tlang thang chhuak rawh a hmasa berah chuanin Uchawk a sawt S-O-T sawt a dik chuanin inkalkan anga a dik loh chuanin lo ziak tha vat vat ula aw. A dawtliah chuanin sakawr a tlan T-L-A-N tlan a dawtliah chuanin Fanghmir a va, V-A, K, va. A dawt leh ah chuanin sava a thlawk, T-H, L, O, K, thlawk, sava a thlawk. Rul a tleng, T, L, A, N, tleng. Aw, khami kha vawiin ni atah chuan ni sela enge in homework tur ka tih kha in la hria em? In homework tur ka sawi la hria zawk ban har tel homework tur ka sawi homework tur ka sawi nawn leh anga in hre deuh vek a chu vawikhat chiah ka sawi nawn leh ang in homework tur a chu khang thawnthu kan chhiar fang hlir leh thu ro a a spelling harsa zual te Underline ho ka lo ti lang tawh. Underline ho chu kai khat ka chhiar chhuak A tir a mi kha. A tir a mi Voi khat ka chhiar chhuak ang lek tawng tawh lo tur. Fang hmir kan underline a. A dik tiraw? Fang hmir kan underline a. A dawt leh ah chuanin nimahsela nimahsela a dawt ah thu ro tiraw? Thu ro kan ti a, tlar thumna ah khanin khawngaih a ni leh a, tlar lihna ah khanin chilh chhum kha a ni leh a, tlar ngahna ah khanin thlak, T-H-L-A-K, thlak tih kha a ni leh a. Aw, khatih zawng kha a ni a tiraw? A page lehlam pangah khanin ah len a nia a a ni a zar mial mial a ni leh a a dawt leh ah chuan ke ar tui a ni leh a a dawt ah chuanin phu uih a ni leh a a dawt leh ah thlauh a ni a a last paragraph ah khanin dinhmun hlauhawm zia kan underline a a tawp berah thlawp a ni a khang ho ah kha a spelling rawn thiam vek tur. Khami kha a spelling kan thiam vek nga in lampanga kan lo chhiar leh ang. Le khami kha vawiin atana class kan neih theih zawng a ni a, left vek tur leh tunah group kan left vek ang le. Left vek the. Left tur tumah rawn bet chhen loh tur. Left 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 left.